kan sarkar chuan kan policy akhan MLA ten an ha taka ruang an lo phur thin hi sorkarin moala toro se ti in kan lo pasa ti chuan chu chumi bo zui chuanin budget te kan siama sarkar tangin crore nga kan hmua ti chuanin September ni khata tang khanin ruang phur chu sarkar kuta thilpoi mo dang zong lo te kan vettira khatiang khan engkim kan ti fel nu khan kan han ti ta chuanin application hi zale somriat alo luta ti chuanin a amount a hian noi som paruk le sing thum sang ruk zasari somli le pali ania ti chuan Christmas ma khanin heng anron claim ho hi an account a alut deuh vek to alut lo ho ero khachu temte entinan IFSC code diklo te engemani an account a boina lo om te chau kha alut lo ni ti chuanin ruang phur hi engting e kan simplify ang awlsam zawkin kan tiang ti kha kan ngai to a chuanin STA lama khanin ruang phurna tur hi ambulance kan hmang du si a min fix sakra u are tur kan ti a ti chuan ni som ni le pathum December khanin are kha minron siam sakta a ti chuanin outside city te town area te khatiang manna tur kha minlo siam sakta ata chuan par kilometer khanin cheng somli zel khanin garage through garage kha man turin min siam sakta kan lom hle me ti chuanin chutiang zul zui chuanin chumi tlai la chuanin ambulance try tu tenen ambulance khal tu le a try tu te association tenen khanin in mu khom na kan nei ta government official tenen ti chuanin SWTA directorate an bil thei mei to turin anni kuta khan kan da ta chuanin empanelment te poi hanti kan tuma ma se empanel ti tur chuan tender te alo ngai re wangin tu na chuan for the time being atan khan anni kuta kan da phota ti chuanin motor dang po hi kharet khan a bil thei thowa chuanin poisa hi kan draw sa vek to a kan department a kan kol vek to a chuanin kan account a chung chu ambulance nei tu te account a an man zo a dan anga an ron bil vek nu a khan thon zung thei turin kan ruwa man to a PVL ngeta president hi a phone number hi 7005281560 ania tin punin hlima hi an secretary ania 9774464933 hemi te hi mithi anom chuan call to mai turan nia ti chuanin a guidelines ha kan nei ve a guidelines a khan lo verify tu tur te khan om ve a entinan VC huna chuan VC te LC ni chuan LC te tin chu ba ka department officer te khatiang khan arem chang ang zel khanin lo verify tu tur khan oma chutiang chuan a bill te po hi amit hi chung ten boy pui to lovin khalaya ambulance a lo phur tu te khan an mani in department a an ron boy pui zel to dona ti chuan awlsam takin ruang phur man hi tu po in thi nan lo to chuan kan claim to don ani